The Invisible Man bungkwana thurual pui du lo tu tlai lo ni meu chuan Thomas Marvel chuan ai ping khwa tang hla tok tak atleng mana le khabu pathum tron khom le dokan khuna puana tom thil funa kenga chaw takin kongpui chu zo zela kongkoya pianga tlan bona tur rem chang amel zak reng maya ma se Hmuh Theihloh pa chuan Marvel ngai tuana chu hrian yom tak hian a khat tokin a kau kiaron khoi pa hian kan ne na tanga tlan boi tum vei chuan ka that nge yang che aron tile thina mitui parol teu chung hian Marvel chuan tlan bau ka tum ozong lo mai he kong hi ka hrian ngai po ni lova borigot chu ka du bik hlei nem tina chang thina ai ping khwa mi mol hovin Hmuh Theihloh ka ni tian hria chu poingot mai ka thuru khi chanchin bua alo lang thuai to don ani tuna chuan khoi hmuna po mi zong i min zong reng to dona thil ti tula piang ti turin ka bulai om reng angai ni atia kei chu ka chak lo ema itan ka tangkai lo ngotang i thil ti tum te ka ti chezo zo kanga ni love ka thu pek te zom rengot mai la tu mai an tin lo wang che dokan khuna puana tom thil kha tuna kama mo to lova kursi ra khan pai mai ro ka le khabu te ro kha chu inun na tlukin i wong luk turani atilea railo te thingbuk noya an chol jok bak chu zan khuain an kal tangat ngata atuk zinga chuan tuipui kama kho pakhat pot sto chuan tlenga beng hon hun an ngak taria kholai ala re deu rui lai chuan beng pon lama Marvel chu adinga inchung lama tanga poisa lo leng thla chum chu char khomin a korle a ke korip te a chuan a khoma ti chuan atlan bau zui tang hala beng atanga hla tok tak him to nge a in rin na hmuna thlen chuan lau thong tak chung le chaw em hian khwal buk pakhat ko ta thut thleng sa ya hian a thu noka abula chuan a lekha buken te kha ada boka reipo la thut main khwal buk chung lama tang chuan pau palam pakhat thi alo chuaka abula ron thu vea chupa chuan chanchin buchia ro mang takin aomna aril rula tu tak zok chu Marvel le khabuda le aip te por lu tuk chu ani zok ma chupa chuan hei chanchin bumak takani hi heng lai vela hian MihringChu Theihloh awmani om hi mole a hantia Marvel chuan ateu lo ai mai chu tiang oi om lo lutuk ka oi top lo mai atia chanchin bu hian thil teng tak tak angina ziak miau sia adik ngei ni turani enge ni ati atia engkim mai helai an zia dan chuan anin ti boina ain tuam na puan zo phela Hmuh Theihloh vin om tamaya achunga chuan lu hmu tur po om lo chu MihringChu an thom hno phela tu manan Hmuh Theih to miau lo wangin aput bauta ni amak le maya chu tiang chuan a pil bauta ringot amo ama puitu thian nei le nei lo ten ziakem chu tiang an ziak lo ma se an rin dan chuan pot sto lama hian an lo kala ni ome han ngai to ma te thian pa nangma kharon suam tum ta chesela i Hmuh Theih miau lo chuan engtin mai ti thei lawang police point an ti thei hek lawang atia chutia putara atong reng lai chuan Marvel ave thung chuan Hmuh Theihloh pa chu aom nai nge nai lo hriat tumin amel kwal renga a pen thomte angai thlaru reng boka engma hriat lo awangin him ta hle a in ngaya tun hi atan tlan bona rem chang ani mai thai ani putara lama chuan akun hnaya abeng bula chuan ka hrilang che he Hmuh Theihloh pa chanchin hi tle ma zong chu ka hria sin thil hi timak thei khap mai a han tiru sa tak mo minhan silte alo tia Marvel chuan phur zet hian thilom dan chu o ati man chawa abeng veilam chu adom ta vong maya o ati tak chiam na chan soi fia tum niom tak hian ka ha hi lo mole ana theilu tu ka kal to mai nge ati tangota ale khabula chulai hmuna tang chuan akal ta ngal nal nala putara chuan Hmuh Theihloh pa chanchin chu tin alar naw zui hrama dot vekani kha ka soi khatianga thupua chop soi chuak tu kha ka hria chanchin bu te po atak tak anga ziak turin amin ta ni kha eng ti ziange moni kan dul lian mi apa chu thil i hre tak tak emoti na kalain ka hrethiame Marvel thung chu Hmuh Theihloh ku chuan a kauki le abana mana kongpui dunga chuan anor ta dot maya bung somna zana in kana chumi tuk chuan pot bardok khobul dai fem lama hian Dr. Arthur Kemp chuan athil zirbing lai zirin apindan chung nung bera athumeka tlaini tlaturin apindan chunga ron chun eng rai mai kara chuan pasang thler thlor lanau pan mel tak sambuang thar mai le muimul nei chap mai chu
ain len na bula tang chuan alo hoi chuaka kempa chuan apenda thaina hanjimar vela tukvera wadak chuaka pon lama thilwa mu chuan aril rola tariawa patoi lam deuh sathalen lon harsana nei mailbox si hian man mo taka kalin abana lo vai lau lava khopui lama kal tur niom takani mi adang chan lewang ommu mal lova tan vak vak mai khopui tukin zinga kan ne na lokal mu theilo pa lokal ania kapu thlan ho wat ro ron ti tuang mai khani hetiang thuloi lo mai mai an han oi thei tlat mai hi chu riat thiama war sa thinem tin doctor kempa chu aphun bal bala ma se pot bardok khomi pui Thomas Marvelan tlan tla zoi zoi chunga mu theilo pa lokal ania tia vau khana thu tlanga pui lai ngei mita mutu te chuan thuloi lo mai mai ani an ring thlat si lo chumi wak vai pa nung loka thori an riat lai te kongpuya uyom mai mai pet tu omani ti riat tak maya an tre thot lai te nau pang pani in fiam lai mu theilo banin a koi then lai te nu pakhat nau pom lai mu theilo kutina lak saka kong sir le lama ada tak dai lai te kha thuloi lo mai maya an ngai lo lau tla bara tre chungin an tlan honga mu theilo pa lo kal nia tin mun tin renga an boy ani chutianga an mang an out thom chuan zoli cricketer in hi Thomas Marvel alo tlu lu rok ma kha chuan alo la tleng pha velawa aluku ma bo to a kor chungpo ain hong dewa ma se le khabu te ro chunghet takin alakwa atak sarina zong zong nen kong khar anor kira insum thei hau lo hian alo kalania mu theilo pa local min zui zelani pathian hmingin min tran pui ram ro ti na tap ta zoi zoya in nei tu pa chuan chu chanchin bu an ziak te kha thudik tak alo ni mo atia zui na hmuna zu lo in mek police pakhat chuan rang takin kongka kha kal ro aron tia min khar nan ro min zui zela tha min vowa ati du nge yang ti ka siani atia chu ta le an kongka kal chu ai soi ri ta buru bur maya Marvel chuan biru na turmel roi pa in ama nge ni min chan ro ati chula kongka larik burbur line in nei tu pa chuan biru na tur lo sila Marvel chuan khongai takin kongka ka hong so tin kongka dang zong zong po kal vekla ram huayang me ver therania kongka in kal lo om chuan hu nge nge yang atia in nei tu pa chuan khayo huan lama te nung lama te le chau kalama te kongka om takasin atia chuti lai tak chuan kongka in khar thoya in nei tu pa chum han mo takin chau kalama tlan phaya chemte riam zet mai kengin alo le le thoya chau ka kongka chu alo in kala ma se huan lama kongka ro chu in hong in chunga hian aum reng to mai the ni atia zuin na mun le chau ka in kar kong khar ama in hong a muin police pa chuan a pistol a phoya Marvel chu anung lama tangin mu theilo kutin aron pota pindan chunga chuan a kai phar ta sep maya pistol chu apuak thuaya dar talanga ke chuai boka chuata chuan adar ta nuaya mu theilo kutin Marvela rak tuar chunga chaukalama hnu pheilai chuan in nei tu pa le police chu an ding khong renga kongka in kalmain police chu alo har chuak le thuta a zui ta ngala Marvel nuk tu ban re ka tak chuan afaman fuwa ma se amaya takaron nekta ka wangin apai dora in nei tu pa chuan boruak ham niom tak hian kamane atia anin sol boy ta ka wang chuan Marvel poin chuana kong alo Hmuh an kap kar tangin alo pu chuaka police na ke trum fu hlau wangin mu theilo pa chuna tuarin a tre tuara ma se loading chu ale thuaya a kele kut mu theilo chu mang tangkain police chu kuk thule tange nge a chu tianga anin sol boy loi lai chuan Marvel chuan le khabu ven reng thin khala in mi hmulawa apu chuak ta daya chaukalama a phei phota chu ta tangin pon lama chuak ta ni chumi hnu loka chuan boruak mai an boy pui ani ti an re chuak ta khongya kaltak in nei tu pa chuan atia huan lama tanga lo kalang bok khana chuak le ta niang nga lang ti pain police pa chu alo thawa chauka an valu rual che chuan police pa lu zona thleng alo thlok phei fuwa thinrim zeta pistol phoi pain kong khar tanga huan lam chu atina voi nga lai chu han kap zot zata zan thim hnuaya chuan atlan chuak ta ngala chumi hnu chuan are le ta vonga ika fu ni nge yang khon war ka walanga engtine mokan pal fu mel mai thaisin in nei tu pa chuan atia bung som pakhat na
Dr. Kem patlo tu Jolly cricketerina anin ti boy lai mek hian Dr. Kem pachuan a thil zirbing lai chu muk takina ngai tua a en len na le a chin chiana bu a hlek ton seka pot bar do ka tanga silai ri lo om ta thut chu thlir turin rang takin tukver lama pan pheya tukver tanga thlir chung hian ama ria tok lekin cricketer kot vela mi te kho an ni nge yang mi pakhat zuruin boina siama ni don khu atia chumi nuwa adokana nangai chu chun zom le maya daka khat don lai uluk takin a thil ti nga ya chun zom le nuwa kong khar merikin aron ti boi le ta wachang tura khwal chon tu kal lai te chu alongai thlarenga ma se tlo tu nei thu sil tura alo kal ta reng reng lo chu makati hlea enge mo chen nuwa chuan ama wa chuakin eni tunge lokal kha tina wa zota tuma an lokal lo kapu tuina mo fiam thuron thonga akal le ta dai aniang atia anna thona lama kir le mai nain enge mo chen chu aril ruwa alut lo hle jinglam dar nia lo rik chuan a khon wara chia amudna pindan lam apanta scientist thil chik mi nganga ni boka a pindan omna zon phei chuan lai thil dum lo om pheu pheu chu en chiang turin a handinga kunin chulai mun chu han khoi khera thil sen ban deu thisen khal to lama wa ang em eni kha intipem palem moni don le zinga ti 5 vele mayang chumo atia chung thil te chu angai to na tanga da bawin amunna pindan chu pan zela ma se a kongka lawin hong deu le avon funga thisen lo kai noi mai a mu chuan maktin a en ha mai a pindan chunga lupa chuan e khayo khuma te thisen a kai noi mai a phala chu in phok diam le ngala kalu khamla tuwe momuang main a khwar kak le ngal helai hmuna hian eng thil nge thleng tangai le atimol mola chuta pindan chunga o chuan e khai nangini mo camp alautia campa chu a han hoi kwal vela midang reng reng musilo doctor le scientist ania khoi emo atanga o local ngat chu a oi zong ani lo a in sil na bul lama thoma ria chuan rangzetina hoi phaya a malo ka chuan boruwa ka hian kutang takalang puana tuam thisen kai noi mai lo oma ban mu ture ro om si lo kempan khoituma wa ban don lai takin abul lo ka tang hian o lo ri le a lau thong reng reng su kem iria suat po ni lo mu thei lo mihring ka ni e alo tia atuam na pon chu enge mo chena mel wong wong nuwa kempa chuan se chil deuh noi hian tuam na puan tong thei mu thei lo mihring ati thei rama nie mu thei lo mihring alo ti le a thil ria chu lo oi che lo hian kempa chuan chu tukin an soite kha thudi ka lo ni mo helaya mu thei lo mihring a om thuan soite kha thuloi lo mai maya ka lo nga ya enga tinge pon khani tuam te luka atia puana tuam na lai wa khoi tumin kempa chuan awa bana ma se ban re ka mu thei lo kut chuan alo man saka lawa wanga dang lob lob chungina kut chu lak son le mai tuma ma se alo mer nget phian mai si tal chuak mai thei do na in ria lawa wangin kempa chuan amazon a boruak chu thei topin a nek ta ngek maya mu thei lo ama chon pa chuan a hne zoka ama khuma nge chuan anor bet pheita tranpui tu mo mo thu autuma an lai takin aka puana ron no a ngonga rek boka tal chua tumin kempa chuan theiangangin a peta a nek boka mu theilo pa chuan miapa ngun takin ngai tharo khatia tal vak vak lo khan om hle hle ro chuti lo chui meli ka thlo dar mai turania atia kempan beile ta han chol san tak nu chuan o chuan ti hian a silfia mu theilo mihring kani tak taka inbum na emo mi doi vai thile mo ni lo I tran puina kam mo ni tina cheka du hau lova ma se yom dani na jir lo chuan ka ti hre hlek lawang min hria ni lom ni camp lekha po kan jir hau thin kha Jack Griffin akani min la sharengem atia kan thu thanga I thu sai chu hria thiam kan tumange camp pa chuan atia mu theilo pa chuan a kai thawa doctor chu thutir ta camp pa chuan Jack Griffin a chemistry a college lo man tang ka puidong tu khamoi nia tina zota nie kha Griffin ange kha kania tuna chuan mu theilovin kalowin siam ta hlawani atia awarap thlak ve chu tiang thil sual chu engtin ngei ti dua engtin nge I ati man chawa ngoite camp liam ka tuara kana hle ni
tin ka chawa ka rila tra me bok nakina kala hril fia don chenia pindan chunga ban tuamna thisen kai nuau mai a han vei vela thutna apan chumak ti tak hian kempa chuan amel ngot ngota mu Theihloh pa thut chuan thut pha po tlem chuan a khwar dewa in tur kama moni kempa chuan no hian in tur va siama alo kir le thuaya khoilai ange ka pek don che tin ron zota thutleng chu ari chia akuta no chu ron la tu hian kempa chuan a hria thutna tanga in chi somni vela sanga chuan a omta kempa chuan min doi mu ni lo mo atia Theihloh em mai ti pain no chu on tela a chunga mi chu bo chuak ta boru ka tling ta piawa min lo ngai thate cho ka ei lo rei to thom no ka in bela wangin vote ka te mem bokani kor fol hak tur te nei lo mo o chuan atia kempa chuan a thom no bom ava honga a kor fol senaron la chuaka hei hi to ka ngem atia mu Theihloh kut chuan a ron la boru ka chuan a hanin then kwala azut mara a kong rena suya thule ta thomno te naw mozale sleeper te po om theisela cho po hi atia om te lul mai imamo piang soiro ti pain kempa chuan a thomno da na lama mu Theihloh pa mamo angte ngai to turin a kal le ta kadam chunga ka thil hriat to chuan alamak berani atia chauka azuk kal le changle sa te ron laka tuna chuan a thomno in bel moza te sleeper tele ke korte chu Hmuh Theihloh taksa chuan a Hmuh thei to chemte chu ngai lawang ti pain thlenga sa chhop te chu ala boru ka kang chawang hian alanga Hmuh Theihloh ha te chuan an lo thiala a khum tlanga thu chung hian kempa chuan oilo mel zeta lu thing meu hian Hmuh Theihloh awa han mak ber kher em atia athi leilai te thial chung hian Hmuh Theihloh pa chuan ani khop mai amak ber jok chu kami hriat chian zok tak ina ka hliam te tuam tura ka lo tlan lut hlau hi ani ka thisen hi ka tak sadang ang boka Hmuh Theihloh ni ma se alo khang hi chuan a Hmuh Theia chu wang chuan ka in hliam na po i Hmuh Thei ta ni kha atia engtin nge in hliama atia mi alu tuk mar vela wang mole min tran pui don emo ka tia ka le khabu le ka poisa te min ruk sak dai lom a kap chem ni kap la ve nang mani kapem silai ri ka hriat te khan ni lo mo atia ni lo ve khwal bu ka mi mol ho khan min ka palom tuna tan chuan kan soinem to e kem mei jia zu ka wachak ve kem pa chuan mei jia la run pe a Hmuh Theihloh pa ka le shoka te mei khu kalvel dan le anara lo chu dan chu makti tak hian aena heng thil zong zong heng ti ai ti nge min hril ve turaniang engtin nge ti hian ni lo om tak mai atia khaya thian pa ka chawe me ma liam pui ka tuara ni ti hmoreng ani lom ni thum le zan thum zet chu tlan chereng reng in hun ka manga kamumi alawnia tia room ngal pain kor fual chu hmalama alawon pheya Hmuh Theihloh kut chuan Hmuh Theihloh luadoma chu ti ni le mu tola ka pindana hian mu mai ro ma se ka mut mai chuan marvela lo tlan bo dei don sin chu ba ka police in min man mayang atia kem chu a thungil zota police a Hmuh Theihloh pa chuan dokan chum bur pain kawa hana ate lulem nang chuan min hum him du ngei karinga tuna chuan nang po karing zo to lo che atia ni love I thuruk chu ka vong rengang tu mai in heta yom tian shelawang ka tiama che chung lama tang poi ni kal mi athaya tu mai nan ti boi lawang che kem pa chuan atia a that chu ham bai chung hian Hmuh Theihloh pa chuan atia ka chaw tak zetani I pindan chu lom takin ka luanga thilom dan kip koi zanina ka hril Theihloh che hi chu poi ka ti khop mai ma se Hmuh Theihloh wa om hi thil thei ani ti ka hril che hi chu ring mai ro man deuh khan chu tiang ti theilan chu ka hmu chuaka keima chawa hria thi ka tuma ma se tuna chuan a Theihloh ti ka hreta tho pui ka nei angai ni chulam chunak tu ka tan ni se tuna tan chuan kamu to mai nge chu ti lo zong ka thi thei hialang atia ani le o mangtha le ti pain Hmuh Theihloh kut chu chi baya buka kor fual chuan kongkhar thlengin aron thla vau khana thu aron soilea ka thil tum ti buai zong emo min man tum na emo engma aum turani lawang tin bung som pani na thil mu chuamak
kongka a in khara akalna ari rak nuin Dr. Kempa chuan a chara doma kamu mang chuan I lo mo khovel hi a ta nge keima zok tin makti tak hiana male ama in zota anin ti boila Hmuh Theihloh kutin angonga are na kha a han khoya kamu mang chuan I si lo thudik nial rol lo thudik chuan I si ati mol mola Dr. Kempa hian a hun tam zok chu thil zir bing na na mang thina damlo en tura nei ve changa a en thin na in hnuai pindan zim te lam chu a pan thlata khonwara han chia chu minia chanchin bu chiara ta na anom pui nuin alo da chu ala khoma a han bi thuak thoka an thu pui man te chu maka ti hlom le a ai ping khwa tangin chanchin mak tak ti te sa sex khopum pui a zauta ti te ani nok mai a han chiar zela Hmuh Theihloh mihring in rol na chungchang kot thlera mi pui ati boi dan te police a bei dan te pastor le police ati mol pho dan te mitin mai ati thlabar zia te alo chuanga thil thleng zong zong a chiar zo chuan angai na shelo zet hian a thu ona engwangin nge khami wak vai marvela ti chu aum niang le heng zong zong a hian thurwal pui nei om reng reng a in ziak si lo Hmuh Theihloh ni mai lovin a chanchin rang hian a deuh bok ti riat mai tual tha hial du khopin a ni atia Dr. Arthur Kempa chuan engtia han ti tur nge niang ti ngai toin a pindan zim te a chuan a tai tlei war zaka jing khowar nuwa a om pui nuin kong khar a ron kik poin a pindan zim te a chuan a lo loma pindan chung nu zo ka mi pani tan tuk thuan ron lak sak turin a cha ma se ni lengin in hnuai lama chau om turin na hril thunga a pindana chuan chanchin bu lo thlen ma chu alo nga ka zanmasa jolly cricketer khwal bu ka thil thleng chungchang te chu an ron zia ka Thomas Marvel chungchang po ziakin Hmuh Theihloh pa chuan a kianga dakar somni pali lai minom lui tira ti ni an ziak nge nge Marvel chuan a lekha buruk pathum chungchang le a poisa lak sak chungchang chu engma a soi lang lo he pa hian enge ti liang ti hingai to om takani mia ania tuna ka in chunga zalen takin om le ngala engtin nge ka ti ta kang ka thutiam to kha bo sia in ka Kempa chuan uluk takin ngai to a thutluk na siam felta adokana pana thutoi te ziaka envelope a khungin pona chuan Colonel Adai pot bardok ti ziaka Kempan chu lekha chu khuwa kalpui tura a ompui nuwa pek lai mekin amutna pindana tang chuan thombeng cheng tak alo om thuta pindan chunga tlanri dot dot te bungruwa ti chiat thom te le dar tlarang chuat a pai ke thom te ani nuai mai mei sen hena chuan man moro ti pain pindan lama chuan a tlan chhawnga la amutna pindan chu zana kalsa nang khan alo lain kaldiama ma se Kempan ring taka han kik chuan aron hon tuaya engeni ta engthil tenge kerem rum kha tin lunei lo chu azota engma ka thina thok thut ani kha kaban hi aliam ani ti kalo thei ngil lo mole tin korfol hak chunga tanga olo chuak chuan a changa dar tlalang kele bungro lo thal pheng phung rem that pain Kempa chuan hetianga thin thok thut thi nei fo thina niang mo atia arem fel nuin Hmuh Theihloh pa hne na vek chuan chanchin bu te chuan I chanchin hlir mai ai ping khwale pot bardo ka thil thleng te khan ziaka mitinin iom na chin hian ngai vena ma se tu main heta ioma ka tran pui che ani ti hi chuan hrelo atia Hmuh Theihloh pa chu avei ton seka a phun mol mol reng boka Kempan tuk thuana yarot ma jong chuan a top du lova tuk thuana I turin doctor chu a zirna pindana zui chhota ni lau thong deuh taka tuk vera wada chuan nuin lu le kut po nei lo kor fual ha ma zon taka chuan Kempa chu thu ve ta Hmuh Theihloh kutin choi do kan puan te han pha Marvel chu alo en renga Kempa vek chuan Hmuh Theihloh vai om dan hi min shil ve ngei turani Griffin ithil Hmuh chu riat ve ka chak zia hi riat thiam ngei ka bai sei atia abul tran nan chuan nie awakani ma se thil ro pui tak ti thei pha nan kan mang thei don emo keipo ka chiang che big lo ka thil lo pal thang to te ka han silang che ngun takin lo ngai tharo atia